SL Collection Mizo YouTube channel ah ka lo lawm leh vek a cheu a. Tun tumah chuan man leh mual kan inhlan dan Mizo tena kan neih. Hei Mizo te hian man leh mual chungchangah hian chi hrang hrang man ineitir dan kan nei a, a chawpin a indawt danin kan han sawi dawn a ni. Mizo inneih dan man leh mual in a rel hle a, Mizovin tangka pawisa an neih hmain hmeichhe manah thi, dar leh sial an hmang thin. Chung chu an neih loh chuan aiah bungraw dang a hu tawka ngaiin an in sut thlak tir thin a. Hmeichhe man bi in ang vekin a kal lo va, Lal fanu man a sang ber a, lusei manin a dawt a, nula hnah khat man aiin nuthlawi emaw, hringkir man emaw chu a hniam leh hret bawk thin. Man atan sial an inpe tam ber a, man bi sawi nan pawh a se zat a sawiin se thum se nga tiin an sawi thin. Zawl thu an thlun laia an inremna ang zat zat chu hmeichhe man a ni mai thin a ni. Mizo inneih danah hmeichhe man reng reng hi an taksa man tak tak a ni lo va, inneihna man chauh a ni zawk a ni. Chu an inneihna man chu nula pa intel bik mai lovin a chhungkhat laina hnai a mihringpuite insiam remin man a eitir a, a bik takin thisen zawmpui inchhui nan man chu an ei darh ta thin a ni. Chu an ei darh chu man tang an ti. Ran hralh leh thil dang inhralh nikhua chang reng rengin man a ei darh a ni ve lo va, hetia hmeichhe man ei darh a nihna hi man hming chu pu mah se an taksa man ni lovin inchhungkhat inlainatna anga awmze nei thuk tak a in eitir thin an ni. Nau puak puan man, nau puan puak man tih te pawn an sawi. A lam dan hi thenkhat chuan nau puak puan man an ti a, thenkhatin nau puan puak man an ti. Pasal nei laizawn zinga pasal neia fa nei tawh ngei in an ei thin. Chutiang an neih loh chuan a pami fanu pasal neia fa nei tawh in an ei thin. Chu nula pasal nei chuan fa a neih ve hunah nau puak puan man, nau puan puak man eitu chuan nau puak puan a va tumsak ve thin. Ni ar, nula pasal nei a ni in a pa farnu inhrang a awm ngei an eitir thin. Ni tam tak nei mah se a dan takah chuan nula pasal nei khan nite zinga upa ber in a ei thin. Tin, a naute pasal nei leh tur an awm chuan chung a naute pasal an neih ve hunah chuan an ni naupang zawkte chuan an ei ve leh mai thin a ni. Mahse, nula pasal nei kha amah chauh a nih chuan a nite pahnih pathum pawh an an ei ve tel thin a ni. Palal, Khualkaia pasal neiin a pasal neihna khua a pa tur a zawng a, a laichin hnai an zawng thin a ni. Nula pasal nei tur kha a pasal te ina lawi nghal mai lovin chu a pazawn inah chuan an innghat rih a, chu a pazawn chawpin engkimah Pa ber chan a channa tur a inneih tirtu an ni thin a ni. A pa tak tak te an hlat tawh avangin a vui leh vaina a thlenna tur leh chaw ṭhing zenna tur ber a ni. Mark chhiat pawh tawk se a tlan luhna tura a laina hnai ber tura a zawn palal eitu a ni. Pu Sum, nula pasal nei a nu pa nula pu in a ei thin. A dam tawh loh chuan a rokhawmtu inpui luahtu in a ei thin. Dan takah chuan Pu Sum hi mi pakhat chauh ei a ni a, amaherawh chu nula pasal nei kha fanu mal a ni a, a laizawn pasal nei leh mai tur an awm loh chuan a nu pa a dam tawh bawk si lo nen. A nu pa fapa te, nula putea te pahnih pathum an lo nih si chuan pu phir siamin pakhat aia tam pawn an ei thin. Pu sum hi man tang eitu zingah chuan a pawimawh ber a, man dang eitu ban mahse ban man leichhe tling an chawi ve lo va, pu erawh an ban chuan pu ban man sepui an chawi thin. Pu ban chuan vanni an sal chawk e an ti thin. Tin pu sum teltu chuan A tupa in nupui a neih ve dawn hunah pawh pu sum a ei zat sum a thawh ve leh mai thin. Sum fang nula nuta in dang tawhin a ei thin a. Sum pui em a nih loh avangin sum fang hming a pu ta a ni. Nula nuṭa in dang tawh an tam a, pa a pawk chuan a eikim tir vek ṭhin. Sum hmahruai, Hei hi nula pasal nei a, pa unau pa mi in a ei ṭhin. Man ṭang an semna a an pek hmasak ber a nih avangin sum hmahruai tih hming pu a ni. Ṭhenkhat chuan nula pa ei kha niin an sawi a. Man tang hming pawh a pu chiah lo a, nula pa bakah a lal ber pek an ni a, man tang semin an pe hmasa ber thin. Man dang awm thei te, char suit phawi man. Unau nula zinga naupang zawkin pasal nei dawn se, a u pasal a neih khalh tura chuan nula hnah khat thisen pal lo a nih chuan tlaisialin a man a, An pun thin an ti. Chu man punna tak tlaisial chu char sut phawi man an tih tak chu a ni. Mizo pi leh pu te chuan kawmchar bera sut hi an ngaipui thu em em mai a, thla in a veng an ti. In an thiah pawhin pawn sut atanga phawi tanin a indawtin an phawi phei zel a, Char sut ngat chu an hman leh duh dawn loh pawn an in sak leh tur in a dal lo a nih phei chuan phawi lovin an din tir reng thin a. Chutianga phawi hnuhnun ber tura ruat nula unau naupang zawk pasal nei hmasa ta tlat si chu char sut phawi an ti a ni. Chhuat kil kai man. Nu leh pa la nei nula in mi in atangin pasal nei ta se. A chenna in neitu chuan a in atanga pasal nei ta a nih avangin ei a nei ve thin a, chu a man ei ve chu man tang hming pawh pu hran lovin chhuat kilkai man an tih chu a ei ve hrim hrim thin a, a lo buaipui man a ni deuh ber. Dawn puan phah nula chhungte remtihna in nula leh. Khumpui lu zawn chhuat laiah puan phah in puan inzar hlein an fanu leh an mi duhzawng tlangval chu an mut dun tir a. Chu chu innei ngei tura intiamkamna leh indelhnghehna ruahmanna a ni. Chutianga an lo hman thin avang chuan tlangvalin a nei leh duh si loh chuan Sehnih tangka sawmriat a chawi ang. Hei hi a hretu neia tih a ni thin a, dan naranin hmeithai fanu mi iaia an hlauh avangin min an neih ngei ngei duh nan an ti thin a ni. Dawn puan an tih hi chu dawn hnam chin thin a ni a, lunglei kianga dawn khu an tih tak hmuna an awm lai ngeia chin nia sawi a ni. Dawn puan phah hian man leh mualah ko ri tukna a nei hran lo, thu intiamkamna, thutluk siamna tihna a ni. Lawi chal Tun hma chuan tual khat inneiah lawi chal an awm ngai meuh lo va, khualkaia pasal nei tur erawh chuan kawng lakah vengtu tur leh an lawi huna vengtu atan zah phur deuh laih Lawi chal an hmang thin. Lawi zinga a chal ber an nih avangin lawi chal tih a ni. Thenkhat chuan lawi chal hi a pui leh a note a ven that thin avanga chuta tanga hming pu ta ah an ngai. Nula pasal nei a pasal ina lawi tur kha lawi kawngah Tlangval hawk lakin chirh leh vaivut sawhtein theh an chin thin avangin lo venghimtu tur a ni. Lawi chungchanga thuneitu ber a nih avangin lawi chal in man a phut ang chu mipa ten an pek ngei ngei a ngai thin a. An pek duh loh chuan zan khat na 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 chu lawi a kham ve a thiang. Mahse inneih loh hlenna erawh a ni lo. Tin, lawi khamna tur khawpa thil harsa lah a phut ngai hek lo. Lawi chal man hi man a chhiar loh mipa lam tum a ni. Mo hruai dawna hmeichhe in lama pe nghal an awm a, mo hruaitu mipa in an luh dawna pe an awm bawk. An inremna ang ang a ni mai. Fang hma no ei. Nichina kan sawi lawi chal man te kha sum chhuak nikhua pawha chhuak leh lo tur an nih avangin man leh mual chhiar an ni lova, fang hma no eia ei ral mai an ni. Chutiang bawkin nupui tlan koh man a ni ber a, nupui tlan kohna hi tlai tangka 20 aia tam a thiang lo a, tlan koh man hi mana chhiar a nih loh avangin hmeichhe lamin an lungawi loh mana phut ei mai mai tur. A an ngen a ni. An fanu tlan a lo haw leh dawn chuan tangka 20 min pe ula an tih chu a ni. Chutia ei ral mai mai tur a nih avang chuan fanghma no ei hming a lo pu ta a ni. Numan. Nula pasal nei kha sawn emaw, inthen avangin emaw, nu leh pa kara awm lo ni se, a man chu a hringtu, a man chu a hringtunu dik tak in a ei thin. A nu chu pasal neiin emaw, nei lo pawhin emaw awm mah se a fanu man tlai chu a ei ve hrim hrim a ngai. Nupui man khalh. Unau mipa upa zawkin nupui neiin a man pe tla lo se, a man bat a awm dawn avangin zawl thu an thlun laiin nula pa chuan, A nau sialin ka khalh e, a ti a, chumi awmzia chu a nauin nupui a neih hma ngeiin a fanu man bat chu a pek tlak a ngai tihna a ni. Sial a khalh a nih avangin man bat chu sepui man a tling tih a chiang sa a, sial an neih loh pawhin sepui aiah tangka 40 pawm theih a ni. Palai man. Nupui nei turin tlangval lamin nula ina palai tirin inneih thu chu dan dik takin an thlung thin a, kha palai te hah man kha hmeichhe lawina ran dar phawh hlawk an insem tir thin. Lawina ran an neih loh chuan a hranin sum an pe chuang lo. Thenkhat chuan hmeichhe chhawm puan an pe bawk thin. Sebo maw? Nula in sawn pain emaw tlangval luhkhung se emaw Chu tlangval nen chuan innei dawn ta se emaw, a man bakah bo thiang lo, hmeichhe hmeichhiat man tlaisial tangka 20 in a belhchhah a ngai thin, man a chhiar a ni lova, bo thei lah a ni bawk si loh avangin se bo maw an ti. Thian man. Nula pasal nei chuan thian a nei ngei ngei thin. Chu a thiannu chuan a thiannu man atanga la hek lovin ei a nei ve thin a, chu chu thian man an ti. Man a chhiar a ni lova, sum chhuah pawhin a chhuak ve lo. Mawin a lawipui atana a hman a nih avangin mipa lamin manpui bakah an pek belh thin. Miin thian man eia mi thiana an tan tawh chuan midang thian nih a thiang tawh lova. Pasal an neih ve leh hunah a thiannu kha chhangchhe nu pawh lo ni se, chu ngei chu thianah an hmang leh kher thin. Thian man pawh a lo ei tawh zat kha pek a ni thin, a zat chu an inremna ang ang a ni mai. Thut phah. Miin nupui man pe tla ta se, a man atangin tlaisial tangka 20 an pe kir leh thin. Thut phah chu man a bet hming hran pawh nei chuang lo. An pek kir leh duh loh phei chuan thut phah a awm lo a ni mai. Thut phah hi mihring inven thawnna thila tunlaia security deposit an tih ang mai hi a ni a. Bat ral theih a ni lo a mahse bat nuam tak a ni. Inneite inkar thuthlunna nung reng atana zakhamna a ni. Pawimawh khawp mai. A rulh leh hun chu inneite man neitu fanu naupang berin emaw a pasal neih tukah chauh an rul thin. Thut phah hi mipa lamin An duh thua an lak kir leh theih a ni lo va, hmeichhe lamin tul an tih leh tih loh thua pek kir leh chi chauh a ni. Man ziahna lehkha ah pawh ziah a ni a, man zat sawi ni khua pawhin a hrana sawi tel tul a ni lo. 400 leh thut phah tia sawi a ni lo va, 420 a ni mai. 400 ni se thut phah 20 kir leh ta se man chu 380 leh thut phah a ni lova, 400 a ni mai. Awle, tun tumah khati zawng kha kan han sawi leh theih chu a ni a, min ngaihthlak sak tute chungah lawmthu thinlung takin ka sawi tak meuh meuh a, like, comment leh share min pek sak turin ka ngen leh bawk che u a ni e. Lawm e.